Ole pangpar hian mihring te nuna hian hmun an changthuk ve thin le a mit ti tlei thei tak an ni in nun ti nuam tu nun ti hlim thei tu ti ila kan sei sual om lawe chuwang chuan wa in ni a hian hei pangpar khoi tu te an pangpar khoi eng angin nge an lo khoi ti te kan en zuai zuai don ni hei wa in chu pangpar khoi tu ro pui tak uman sang pui pangpar kan vlog sakanga ro pui khop mai hei nun ti hlim tu ani pia lama sum lak lu theina lo ni le zel boka moi khop mai in chung lama han gan la to a then chu hei a then chu a par vul nal khop mai a heng lai mi pon nal khop mai pangpar khoi du da moya da du tan man in ti moi nan hei uman sang pui din thar a hian pangpar lei thei reng ani du du than tur om hei anga khop mai heng lai mi phei chu a par chu chu mai hei anal khop mai saron par ti hian lấy thà ngắt amanga ni organic tak tak vok ek lấy thà pangpar po hian angai ani ang hei hei anal khop mai heng te phei chu par hlirina khatani hi hei ti chuan ela hi a kual chi a par kual chi hei no takani no tak mi patan po no tho mai hei rondor ve tur tur ro khai mani in chei moina atana du tan heta din thar Presbyterian pastor quarter chhouna sirma ya hian a oma ador du te tan a phone number po ganon tar lang don nia ti hian tha lai pon pangparan ti vul chuk thei maya fura phei chuan pangpar hian angai le zual dona tha lai atiang taka an ti vul chuk thei chuan fura phei chuan a vul chuk don ani a in chung hi pangparin a khat deuh thaw to a hei hei hi a kual a zam kual don ani atron na om sela tra à? ตีอันให้ขัดเพยมุไม่นี่
heng hi nursery trăng tế tế vì phunania athen chu hey an nung vek tura nga yang heng te hi tui pek that angai mel hle mai a chuan heng lai mi hi a siam thar a phun thar ho an nia heng hi kung khat hi zanga in ti hian ama hian a pot te nen a pangpar te nen hian a lei a hral le na tura hian engzat tak niang mo a pot te nen a hisap chuan to ve deuh hlek pon a hral theng chu pangpar te hian nun an ti hlima ti hian a khoi tu a enkol tu tan phei chuan thil hlim om tak nun min ti hlim tu te an ni a ti hian chumi pia lama chuan sum hmu theina lo ni le zel bok nen tun laia chuan pangpar te kan uar to a in thatak tak nei te phei chuan pangpar a tel lo chuanin in mawi in tha kan han ti pawh hi anal tluan king thei lo a in kil sira te hma te pangpar an han hung chu chu a nal tak tak a han par phei chuan in kha a ti mawi em tin ani chu piang ang tur a du tan chuan hei a order theya a hnen atang hian du zawng kan nei chuan a lei ve zel the ni chu hei kan ha thaw na bul loka an lo oma rem changa tin kan han vlog sak zuai ani anal khop mai